Naupang tunge ithurol puimu singhal ro. Ana imu mangani chu. Ilu kalak mai mi silver ro. Ani lo chong ka that che ni mai. Luko la yin min tir ni kha. Luko linin chu anom hle mai à. He karon leng sia thimpui te han lumte I thempa ka chu ka ku da lo da ro. Izak lo mi min ne tur chuan ila naupang deuh. Nang neng tar lukol te tunga thi long le. Tlema chak de lo hi chu kan sol pui pe to lo. Nang samval mindel me chepa kha kapu chak je lo se lo ni ko Hei nu la mi se chiang nang e van lan lak ka ka ni hi tu po min du vak. Thuông đi riêng, căn ôm giả dài đâm thìn chia lệ tê mà lệ thật chia. Tùy nát in ăn lâu tê tê lệ âm hana piang à bê bê ăn chi. alak tak tak ning ke po ka du diu tat amen boxi